Ole tuntru makan soi hau turchu CCTV camera thalituk mai man tlom boxi ania tuna kan hmu mek thalak kan hmu hi zan thim lituk keren zong office nuwa alan dan ani chuan hemi kan soi zo hian video tlem thim kara kan lang mi record mi kron tilanga ti chuan tuna ron lang te ram hoi moin lo tiang e ka fa te zan thau ania an zung tur thau video landa ni lo en maula mail kan mer riat sa te an ni phei chuan tu nge an ni ti hi fial tukin a riat thei ni heti khop thim kara po acha em mai ni aman tlom em boxi a in chunga tun lai kan zawram nge po him to lawa in chung veranda le pon lama po CCTV da hi a him em a ruan tam em boxi a chuwangin ilo lei du chuan online lama cha thei reng ani chuan athalak te po karon tilanga lei du chuan online a khan lo zong ra ei hi thim kara alan dan ani keren pakhat ma on lo mo chuan a en la ya alan dan karon tilang le lai kan online a zan lai online a lan dan hei keren off fek no a lan dan ni heti hian thim kara po fia thei ka manga ang em maya mi then va thiam ve o gati mail tlang pui chu a riat thei ve kan thim kara po chu alan dan ani a okay tuna chuan zan mai keren online alan dan kan tilang leng hi zana zan dar riat borvela alan dan ania lai kan ona hi lai a phei khok kan dan na lam room khi lai kan on lo na ni thim mup mai ni he lai in chung engin tle ma ka eng deu chau ti lo chu a thim ani lai kan on lo na chu kitianga thim kara khan nichin video kan da masata khan ala fia em thawani mo ei hi lai online ni a 4K fia tha em ani a video hi du thu sa mail fia em pokani ei hi alan dan ani a e du chuan thalak kan da aming tabo ti khania online lama lo order chinte aman tlom ema aman hi singthum le sang thum chawania India poisa chuan etiang zat chau hiani chuwang chuan aman tau boxi lawa afia tha em boxi tun lai Mizoram train kata camera man CCTV hi afia lawa du thu sam lo thina ruk ru te pon mail eng ange an ni ti po hi alang thin lo amero che camera man hi chuan tu nge an ni ti hi afia to don boxi a ti chuan du tokin zoom thei bok tho sia lo mang ve ro ti kha ka du sak em che ni online lama khan lo zong chin ro thalak kan